Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule tun chum video a chuan atak ngeya thil thleng be chana siam movie munom tak The Basketball Diaries ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang. Give me the money for my dope too. I'm not gonna suck your dick, right? Put that away. Jim Carroll hi tleirol nun mangmek ma ani to ka lu le ngal ve tak mai ni in shem po atok jing viawa zirtir tu te han chai parat dan te po athiam viawani a chiante Pedro Miki le new chon te nen chuan in kop deuh chot dengin an zawai mai chuan an ngalin an thoveng tlang le a trip zuk le thinar nim te po chingin an nun chu an la serious te chiam lo tlang le ani chuti lain Jim ero hi chu basketball pro tak mai ni in an school ayo a tournament an muchon chang po in achak pui deuh zelani chum khat phei chu tournament an nei lain Jim ate chian ho zinga pakhat chu an opposing player te local room a chuan kalin an thil hu nei ang te chu alo rifai vek maya ani hola chuan an ron ring hlel ngal si min ron pekir ngal ro uti in an ron por hle a Jim ate chian hola chuan an lak lo thu shilin an lo phave thlat si a hei wang hian in swal boy zui chiamin Jim ate chu achung nung zo ka an tang nge ani zana kholaya an chut khom le dal to lai chuan damdoi ruiti sha tak me chepa khat chuan a ruina tur dollar som nga ron dilin a aya dule keima hi ti in ein phal zaw viau bok Jimala chuan musit le ngei om takalo chon chayin atir bo zui wang mai hemi nu hian Jim chuan kumthum mi ani lai changa akom tole a chian chatak lani chhun zom reng damdo ina ommek Bobby chukan le in alo chaw viau nge a Bobby po hi basketball thiam ve tak mai ni in team khata anom tlang china Mahse kumni liam ta achang khan liu kemian nat na in atlak buak lau maya a bet zui ta reng mai ni Jim chuan a chat chwale thei ngei chu a be sei pui viawa aril ruti thoven nan ti in a shwai chhuak ta vel boka chiani telena te chuan kalpuin nuama ti viau donemo ati lain Bobby ero in nuama ti haulo hewang hian Jim po in damdo in lama chuan ada kile taringot ani basketball atui pia lama Jim tuina dangle chu thuzia lam ni in hun ol anei changemo aril ruwa thu aron lu fu chang chuan aziak deuh ngal mop mai china chung vela wang chuan akal na apianga notebook apai zia bokani chuti lain chian ngai na tak Jim chuan a hun tam zok chu a chian te kianga a man china wangin engkhorwai ero ang tak hlei theri lo a chian te nen chuan hlimhlop lam hlira tlanin achang le KS ti andor vel china chum khat phei chu a KS dor chuan damdoi tem chin tir ve in a notebook a engkim ziak thlap chin Jim chuan a experience chu a ziak zui thlap le nge ani nirei lo te hnuwa chuan poi tak main a chian te zinga a close bear Bobby chu boral ta in kumsom paruk mi lek ni chunga atak sa chair fip dang bel mai a mu chuan Jim po in sum har atitak zetani chuti lain Bobby boral na chu atwar hle lain a chian dang tia ero chuti te he hu in ngonga nation lem lo ti chu alang reng mai Bobby boral na chu atwar em wanga ril rufim po pu hlei theilo ani lo kong he zong lo zo venel nual to Jim chuan aril runat na le a shi omna chhok nan ti in damdoi in chiu chi heroine chu avoi khat nan ati pha ve ta hial mai le damdoi chuan aril runat na le shiom na zong te chu a chhok veka sha in nuama ti hle a abulvel zong chu moi taka parvul chuk angin angai bokani a dala tang chuan anu po in athil ti chuman thiamin aril ron na hle a pa tel lawa a en kol afapa in damdoi alo ti ve tamai chu oi harsa atitak zetani heti mek lai hian Jim ate chian ho po heroine zone chuan phuar nget sawin anjing doklak zui ta hle a chuti line in chiu reng na tur poisa chu an nei sen tak lo thuai wangin ruk te chu an ching chhole zan khat phei chu pitar pakhat swamin kutte an thak hiala
an thil ti mek lakata chu an du huna po an tal chuak mai thei to don lovani ti chu ring pha hau lovin an nung du da tlawang zel bokani ni khat chu father hne na in puan na an nei hun thlengin athil soi zong te chu khoya ma soi chuak don lovani ti po shevek gym chuan athil chin mek thalo tak chungchang chu shila inbun ro avek chu adu ve tak zet na a angam le tangang lovani arin ai takin damdoi zun chuan phuar nge chho zel bokin tun chia hi kati to ang ati de ureng to maya Mahse ban san thei mei ta haulo Jima chuan thla du Mahse heroin zun zam chuan thla mai atum bik ta haulo ani ber mai ni khat chu school restroom a lo ti line an coach Swifty la chuan alaron mu man deu reu zui chuta an coach chuan Jima chu poisa hlo a mipat na man puya te chuan somin ma ni to ka in la pa ve tak Jima ngai dan po apel ngei mai lau thong le si coach Swifty la chuan poisa pek belin thil thleng chu tu ma hne na soi chuak lo tura thamatuma ruina tur ma mo tak gym po in a poisa chu lak sakta thovin chutiang lam chuan voi khat ma dor to ngai lo turin warning a pe ngal bokani coach Swifty a chuan damdoi a khoyani ti a sha chwa ta ka wangin gym a po aril ru a ha zui tak zet chum khat po game san khel ma in confident ti in damdoi ei chi chu antile taliam liam maya damdoi ani a rui thei ani to phot chuan engpo ni se andu vek to mai ni in alang berbok Newton chuan khakin match khel dona te chuan in sum ve turin aron ti a Mahse enga te vak an ngai shan lawaniang ama ti lo chuan antile vek thawani ti chuan le game po chu chan ni ta in jimale a chan te pani damdoi ei te chuan an khel hlei thei ta reng lo maya bol po chu mu tha hlei thei lovin an chak lo pha chiang hle damdoi an ti che chuak ta school father po chuan police ron shwain man tir de rum mai chu adu viau takna a an lo ei zo vek to awangin adam doi ber chu an mani achanga man anei tak si lo wang chuan a thin rim zui hle a an laka a action lak theina ber chu le ko zuin kar khat chung school atangin a suspend ta hlomani an coach la chuan basketball team atang chuan alo ban ve boka jimala chuan an thin ti ur tok zwal vel tura han chhai kol vel dan chu thiam na samain father le coach te phei chu an al lo chau ani ber mai in nam noina alo nei velo hlawa wangi neutron heroin jima te chu azui velem talavani thil thleng chungchang lo sheve anu po jima chunga chuan thinrim hle in ani la in engdam doi ma kan ti lo reng an rin thu in min pu ve mai lom ti in chan a kho ve ngata Mahse anu chuan an in chunga nge damdoi chu a mu si awangin damdoi a khoi nge ti chu a chiang rap thak si jima chu a por zok le chong ngei om thiam zoka a chan zel si awanga anu thin rim po in atang chuan a not chuak ngal mak a basketball trophy te chu tukvera tanga ron bom chuakin mana jima le tuna jima chu anin thlaulu lai ve ta em bokani jima thin rim chuan karon kir to ngai lawanga ka mel po hi i mu chatuan to lawang ti in anu chu alhan an khum tonga afa pa mangai tak athil ti hosi anu po in chutiang thil chu soisu alaron ti ve chok takna a aril runa ti vel chu jima theng thonga chuan an thokri lo viau si ani hemi nu hian damdoi le na mamo jima te chian ho chuan ruk na chu thok zui le in kar te chu an ru mya maya an mani ang boka damdoi edi khau kyanga chuan khosa in rihlo khovel nen chuan anin chia pya thuk sot zwal hle bokani an tan chuan an rui lai hun chu nuam berin an khovel ani ringot to a ruilo thil dang chu a ho hul vek to mai ni rui dual reng na tur poisa nei reng tur chuan ruk po an be na sa zwal zela zan khat phei chu dor pakhat rok le in pejwa roi lutuk phei chu a che hlei thei to lo vel police thom an shat nu thleng po chuan che chang tur om lovin an roi chamet met hle hei wang hian an zawaya man to ai chuan ti in gym le miki te chuan she tak chungin an tlan chiat san taringot maya police te chuan an ron man chiang ngang bok
hemi nu hian jimate thian dun chu bara kalin TV a chuan an thian pa le an basketball khelpui chin ni bok neutron a chu ron langin alandan chuan All American High School Games sa tel tura thlan lo ni to in TV kaltlangin anu te chu aron hai vela chutiang hlotlin na chu an lo jim ve chin ani awang le damdoi tilo sela chuan an chan ve thei reng tur thil ani awangin chutiang din huna din ve thei chu an chak le nu no viau takna a tun din huna ero an hlat viau ri thungani anu ngai to ve thau jima chuan rala changin anu chevel te chu athli reng china Mahse anunin azirlo ema wang chuan bia a po tur ero in huai senna anei ngang lavani alet le lam chu damdoi alei chinna chuan pengin ahne rual lo tlangwal pakhat chuan alo la khoi rep zui a chan po chu pa bial nu chu a thi pui chel khopa damdoi chakmang kheng alo pek wangani chongkam ngal chim om ve tak jima tha chuan ahne ngang si lo wangin chu pa thin rim chuan ade chu khopa kuthlakin a roi boxi angai tuana film boxi lo te chu aswang tuana khovela chengzuin basketball khela sang taka azuang angte chuan a in ngai to avela Mahse atak taka ero vurkara chuan thi chhongin alet reng zok si ani khovo lai tak ani boxi awangin khovot chuan a metlum man cheltia papakhat reji ti mingpu chuan aron chan pui hlo damdoi a khoi ma a jima basketball practice pui chin ni in ani po in jima chu basketball thiam chung chuang tak ani ti lo cheve in chutiang din hun chetaka a mu nu chuan leina tin a chena in lama chuan apu ho zuita ani atuk zinga jima harla chuan a jacket ha a chua ngal mai chuan tuma Mahse adam doi chu a mozo ta reng reng lo mai regia chuan ala ani ti sha in adil ngala apek du selo wang chuan a thin rim zui hlebok regia ero in chu thil wanga anun a hlau hlen tur chu du lovin toileta a flash nan mak mai si damdoi tel lawanung thei to lo jima chu boizo ta vekin a chapur to mai ni ama ai thashui nga jok fe regia la chuan chingphar ne hle in ruihlo boya atan mek na ta chu chan chhuwa nge atum ve tlat mai si ani hetiang ati chan po hi ani ngei po chutiang boya chuan alo tan ve to wang ni in tu emo in an chan chhuwa wanga nun phung pa ngai zo chhole thei hi ani a chu wang chuan nakina ala lom don ti sha in tuna jima shiom na tor zo zai te po chu a mu thei viau damdoi chaka sahal huam huam jim chuan pesham tura ngenin a chapna sachin hlena a akong datlat regila chuan pek tum lo na samayin atal chuak tur te la chu aveng ne rem rem hle ani nirei lo te nuwa chuan jima po tle ma zia om ve ta devin na akalangai awangin regi po in lo thei lawa a chwa sanri chu angai ta akal ma in jima chu thu chatin reng fa in lowin thunun tlat tur te a ashil ba ka thu aziak china ni ti asha ta wang chuan lekhabu iti chwa huna ka ming po thailang ve nge yang che ti a fiam hlutin akal san zui ta a jima po in damdoi tilo tura in thunun chu atum ve nge Mahse khovel zong zong chu aron virle tak muai muai wangin poisa zongin regia in chu a highlight zui ta chiam maile a mu zo silo wanga amang ang chuan damdoi a khoi ma a zana an chian hawa kholai an chutlaya poisa ron dil tu le musit taka alo chai kol to daye ni chu mu in poisa adil vele ta chia mai ani la chuan achung a thil ti dan chu lola theng hil lo na sa hle in ngei om takin poisa chu leya a the thavela kut do ang maya a chei bola wanga thin rim jima chuan KST na an khum zui le shama Mahse aliam fel nuwa ero a poisa the thak chu a char le nu tho adam doi chak na chu ana sat to ema wangin moile moilo chu soilo a zom na zong zong te chu a hlip thavek ani ta ber mai Mahse chu poisa chu atlem tham ema wangin a ruina khop a lei thei der lo chu awang chuan jim po in ati alarin chin ngai lo le khovela athil ten ber mai chu tita in mi pa I chin ami pat puilaka chuan in zuarin public bathroom lama chuan aruina tur adu lwata thinlung na le room wong inten rongoi ngoi chungin an tlingtlata ni chumole chu poisa mang chuan a chian pa miki anen damdoi le tur chu zong le ngalin
an le na pala chuan alem lo la le tir zuin an enga ma athok ta reng lo mai ni an thin rim chuan let le in an poisa chu pekir le turin an hanti a chutianga anin dor ve lai chuan tipal thil thu in chu pala chu in chhong sang atang chuan a tla thlata der mai chhong ruklai sang ani awangin a thi chiang hebok mikia tlan chhia tumla chu geng pakhat chuan lo manin police ten anron nan chin manawangin man ala to pha zui hemin nu hian ruina tur nei talo jima mang ang top khok ta chu anu mutura kalin dollar som ni chiati in anu chu poisa adil zui ngong maya ifa pa kani hi min khonga evelovem ni kamamo tak zet to ani ti in chhunga lu te chu atuma Mahse ahman na tur shelok sa vekle chutiang din muna afa panei chhun adin tak mai wangaril runa anu chuan pedu lovin thinlung rum vong chungin kongka po chu a hon sak du talavani anu mang ang rilruna boxi chuan atana athat jok be sein police lam chu a betaroi mai kholaya awa ai chuan jela omse anun po siam that pha hlau abe sei bokani police lamin anron lockdown meu chuan jima po atrap na sa hlea anu hne na chuan ngai damte dilin kadang lam to ang nu ama ang khan ko omle ang ti in trap chungin angen ngoya Mahse aso to silawani jima chu tharuk chung jail tang tura achung thurel ni in jail chunga chuan damdoi ti tur a omtak miaw lo wangin damdoi po chu angei chhun zom ve tamaya ade rizia lai po chu apuitin pha theita bokani tharuk nuwa chuan a jail tan hun chung po mangzo ve ta in chwa zalen ani nu chuan stage dora ade rizia chiar chhuana hun rem chang chu anei don hlau mai kong laka chuan dor anrok truma mantok achan pa pedro nen chuan in mu in anila chuan damdoi chadeu anei thu soin khilai le atuma Mahse damdoi a khoi wanga athil paltlang zo zai te ngai to a atal chuak theita chu lomril rutak zet gym heroin asal ta na ngaya kiale a tu ma in enga ma anti lo nun mi khongai dile mi swam le roktur zong renga shing nun man chu du talovin anar fi thlata chakani hemin hu hian jima po stage cha chuan lonin adai ri chhar chhuana hun chu amangta a azia thiam em awangle angai nom em awangin kut beng thom po acham ham viau mai ti chuan jim ke rol chuan ale khabuzia masaber the Basketball Diaries ti chu kumsom pasari mi lek ani lai khorpumin tlangzar ani nu po hian alar zui hle a kumsom ni pahni ani meu phei chuan poetry bu pathum lai ti chuak to in album pali a record man nge New York khopuya in beng belzuin novel poetry writer ani mai pialama hian musician le performer ani tel bokani tichuan September ni som pakhat kumsang ni pakwa khan kumsom rukmi ni in heart attack wangin aboral ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kanlom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole